Slender Man wanga thil thleng poile rap thak kan thlir ho le dona Slender Man a chil lu tuka wanga me cheno pang kumsom pani mi lek te thil ti hi I oi theilo hial mai the The sunburst flowers calling on roses overdue but I Slender Man an ti hi in she theu to in rin oma ala shelawin om takin han soifia lokela Slender Man chu mi pakhat sang tak cher tak mai ban sei lu tuk nei ani a adum vekina in thuama alu hi avara mela nei lo kan mu ang hian mit nar ka engma ani lo ram hnoya mi kalvak lo na re thim deuh rui anga te hian an hu thina Slender Man hi I hmu ani chuan a en tha thin che anga I ina azui howang chenga I mut thil lai ni tuk vera te lo enanga I ke pen tin reng kha a en thla a ingai thinang en thlak nia in shat na chuan ti buai tlat chenga tunge niang Slender Man chu tunge ti ingai tua tut tutanga ilu te a hayanga inar te a thi pha hialang zan te I mut theilo phanga hetiangai om vak hian Slender Sickness anti thina he Slender Man ti hi kumsang ni pakwa atanga photoshopping challenge atanga lo chuak ani a mitam taka bik takin no pang hian a hlo om viau lai hian an she thei em mai le ngala he video ka siam la ya ka bola no pang po hian Slender Man kan ti chu mela nei lo aron ti ngal mai tuna kan ngai thak tur po hi no pang pani in Slender Man chu atak taka mo an ti awanga thil thleng rap thak takani Polly ani atanga inkom tan ani a Peyton Leutner hian cafeteria ama ni te a thu thin me che pakhata mu chuan a khongai riawa ma ni te a om thin chu dikati theilova Morgan Geezer chu wabia in a kom vel ta a hetiang hi Peyton chu ani midangai tu em thina ni a angil neya anel oma thian po anga lutuk Morgan ro chuan thian siam har satti a sha chuan ama zokin thiana avasoma anin kom ngei ta em le ngala best friend ti in anin chhal ta hial mai an leng duna an riak duna an kumral puite ti thin engki man ti duna Morgan po me cheno panglim thei tak mai ani chhowe a fiam thu te po adu chhowe em a thian thaber Peyton po minglem sweet tak mai phwasaka bela ti in kumni anin kom to a tension thei ani lo hial engki man ti duna ni ber ma se Paul ruk an han ni chuan an nuna me che pakhat Anisa Weir chu aron langve ta a Morgan nen hian an in hi a in ngai em le ngala an in kom ve tan ta heta tang chia hian thil thalo lam a thleng tan ta chi ani Anisa le Morgan te chuan du zong in angan lo nei nga amaya in milriawan in sheta wangin Peyton chuan thla ta riau mai video game pakhat Slender Man ti chuan mu chuak boka an khel don na samai Slender Man chu om tak taka ngain an thian don ti na saberani ta a Slender Man chu an soidu na sa thina Peyton ro chuan a games po ngai na velova Slender Man chu makati in lau oma tiriau boka mase athian te tilung oina na khel ve mai thin boka Morgan le Emisa chuan an at chil tama ma a Slender Man chuan aron zong ni ten an soya he thu hriathian Peyton chuan nuam lawa tiriawa athian te pani Slender Man at chil lutukle an ma ni aron zong anga an ngai hial chu angai dana ni faklo a hlau ve de bok nen Peyton hian anu chu Slender Man hi om tak takem ti ena lo zot hiala anu in om tak tak lo tia alo chan chuan a tho huai the kumsang ni som pali me chu Morgan ni kumsom pani hlina birthday ani a an chan pathum chuan phur tak zeta hun pu an mang nuam hle a ama sabera an venga skating ringa skating hunan manga pizza le yogurt te an han e le a engke makal tluanga thilpa ngai lo om engma omina shiat lo They played up in Morgan's bedroom, ran up and down the stairs, giggling and laughing, and I mean, it was just a normal night. Mase Morgan le Anisa te thilra manero thilpa ngai ani haulo atuk zinga chuan ma taka an thova an thian pathum hi ti lai hian kumsom pani theu an ni parka kalantuma mase park an thlen hian Anisa chuan
ram noi dewa kala in bi ruk sia karota a ti chuan peiton chuan engma shelovida thente pani chu ram noi a chuan a zui ve ta a eni sai chuan leya mutura ati chuan peiton chu amu ve maya heta chang chia hian engki madang lamta I wanted to go on a walk, and I didn't think much of it. It's just a walk. It's in Waukesha. Like, what bad stuff happens in Waukesha, Wisconsin? amu tia chuan chauka chemte in Morgan chuan abeita atir chuan peiton chuan makati hlia a thiante an ni a makte lo thei ani lo ingwangin ni a thiante chuan an ti na tang chemte avina tor chu na atilu tuka ataksa ba ka aril ruana a awa Morgan chu top turin ati a mase Morgan chuan to patum reng lo Morgan ya top nu a chuan peiton chuan tho atuma mase eni sai chuan alo timule amu chuan thisena chuak lem jok don ni in a soya an kalsan ta dai chanpui tu an autur thuan soya mase an kaulo na sa peiton chuan thisena hlo na sa ema mase dam chuak turina be shama adam chwa theina tur om chun chu mi te dan mu theina na omna ram hnoi atanga wa chwa watangai athova thelo chuan akala bo na tur phul muwa chuan amuta a van nei thak takin mi pakhat cycle ron khal chuan peiton chuaron muta a phula thomno thisen kai tam tak nen chuan alo murenga tu in tura pe wata 911 a call sak boka hi 911 a call na record toite ni Is there any bleeding going on? Her clothing has got blood on it. police le paramedics te anon thlen chuan peiton chu alo na to hlia mase alo la tong thei sham a thian ti ani thua soya damno ina shwai ngal watani anu poron kal wata zai ngal tura ro manani a anu chuan a that tur thua shil mola a fanuban kele dulate zaile vi na hliam tam taka mu chuan anna hle a I said, "You're gonna be okay. It's gonna be fine." But I could see that she was covered. Her arms and her legs and her abdomen, they were covered in stab wounds. peiton khawoi som pakwa lai vi ani a voi ni chuan tak sapoi mo lai hliama pakhat chu athin ni in avitela alung po ahliam na teu hle doctor te chuan kha ai thuk dewa khan vit se chuan a thi nge an rin thu an soya hetia peiton na taka hliam lai hian ama vitu a thiante pani ero chuan slender man chen na inan lo zong ve na sa police ten zong na saboka police ten hu me chuan darkar nga vel la en local to a an khwa an local pel teu to hle jinglama thil thleng wanga an kora thisen kai tenen lam chuan an lo la oma an beka chuan police te chuan an chemte man ngei chu an hubok mase makdeu mai chu an chi ai lo mi an that che pani ti an shia lau thong mel puan pulo zo na zot tura an shwai te chuan interrogation room a chuan Morgan chu alalam vel le ngal Very relaxed. I mean, she's at a police department and she's covered in blood. And this is like a normal day for her. an thian dun hian an soidan chuan an thil ti kha thakhat chung vel chon lo ruwa man to a an ti chan po slender man tan vek ni in an soi peiton kha amut la ya beyan tuma ma se an ril ruan thak le a anua park a shwaya bathroom a lu puya bathroom a beyan tuma bathroom a chuan thisen tlo fai a uldon wang ni in an soya ma se atopa chon ram hnuaya hian an beita ni hetia police te nena an in piak lai hian Morgan chuan peiton chu engia an ti in a zota bela engia an atile ngala athiam ti te zota damdo ina a om ti an shil te chuan a mela chuan adama mo athiamo poiti na mel reng pulo Is she dead? I don't know. She was taken to the hospital. What? I was just wondering. anisa ero chuan a thil ti chu poeti thu soima se anti nge yangai thu soin slender man anti lom nge yangai ni in a soya tu emunun na an lak chuan slender man hnuaya om ami te ani theidon ni in a soya ni anisa hian Morgan chu kokin peiton tina tura idea tho tu chu Morgan ani thu soya lelama Morgan chuan an chung ko himna na anti nge yangai ti in anisa ina soi thu soi vele thung chuta Morgan chu a in chhir le chhir lo an zo chuan a in chhir lo thu soin in chhir hun man ai chuan in chhir lo a thazok ti in a chang ma mai Did you feel bad? They were just
to live without regrets. Lano pang hle ma se puitling courta rorel sakin first degree attempted homicide charge an nia ma se trial an kal tak ma in an rilulam mental disorder awangin en kolan nia Morgan chu early onset schizophrenia nei nia en kol ni in aswang to anate chu ataka angai na sa a enisa po post traumatic stress disorder depression le personality disorder in lauti buai ve bok mental institution a kumsum ni pangat chung om turin enisa hit honani a Morgan hi Peyton Vittu berani a mental institution a kumsom li om tura ti ani ve thunga nasataka anrilu te en kolan lo ngai reng mai nule pate pon kan fa te hian phone na te hian engean en games nge an khel ti te hi en uluka vangai em a thei vek lawang ma se film khurpuiro alongai tak setani Anvi tak an thianu Peyton po ataksa le riru chu en kolangai rei le a kumsang ni som pakwa a interview a po khathil thlen nu khan ariru te ado izowa anu bola enge mochen amu ta thin ni in asoi heba ka hian mirin na te anei tlem pha ta hle a thian thabernia angai te na chunga khatyang thil rap thaka an ti du ani a thian siam po harsat pha ta ma se heng zong zong kara hian anuna malampana thil thleng to te chu hnung lamada atuma tuna chuan medical college a kalmeka limthei angbera a hun manatum mekani Morgan Kha Mental Institution a oma se early release program mangin chua ma ania kumin kumsang ni som ni pakhat July khan amatan le midang te tan po a hlawom to lo nia an ngai awangin test tamta ka paltlang nuwa chua zalen anita a mase kumsam thum pasari atlin ma chu enthak zuile vilreng ani thungdon ani he thil thleng awang hian kumsang ni som pasari khan HBO a movie Beware the Slender Man ti chu ti chhualo ni nge